Ole tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawa in chibai le vek ule tun chuma chuan movie munom tak mai Iceman ti hi toy kim taka thira ngai thla khau zoi zoi na hun ilo nei leng umyang scientific expedition member te chuan arctic mun pakhata chuan aram leilung zirchian na nein leilai na an lo thok meka puk pakhata chuan VUR khal chhunga thil danglam tak chu mu in uluk taka tanbungin helicopter mangin laboratory lama zirchiang tur chuan an lata ani an thil mu poimo tak mai chungchang chu facts mangin an ho tu te hne na report pe ngalin leilai na ti top ani ri tur thule specialist rontira zirchian na nei photur chuan an ngen ngal bukani chuta Dr. Stanley churon kalin ani hian Arctica hian ma sanga lo om to te chanchin le Eskimo ho nun phung zirchian na akal pui ve mek bokani ani hi anna thona hmuna tlai fo chen ani awangin a tho pui te po hian fiam thu tho nan ti an mang chin nge ani lepa chuan Dr. Stanley le Dr. Brady ibaka scientist dang te chu in khomin an thil mu chwa sang chu report an pe zung boka VUR khal chhunga engemo an mu po chu zirchian thei tura la in von cha thei nge anin be sei hle bokani chuta VUR khal chu laser ka pin film khur le uluk taka zai thla hlek reilo te a chuan enge lo ti chu an she thei ta a mishing ruang la chatak hi alo ni tlat maile mun taka an han enfia nu in Dr. Stanley chuan kum sing ni achanga sing level kalta ami to ram sapel chin mi ani thei thu soita a Dr. Brady le scientist dang te po chuan atak sa them chen khatela a uluk zoka zirchian tura khove research center chaber bera thon ngal dan anlo ngai to ave mek bokani Dr. Stanley chuan scientist te ho hne na chuan mishing ruang an mu chuan a hmuna chuan shwaile turin angena mase omna hmun chu ahla tham ema wangin chuti maya kalmai thei ani lo thuan shil thungani an ruang hu chu zirchian na nei tura buat sai ni ngalin atak sa them te chu chik zoka zirchian turin an la thlabuka chuti an song bol nu chuan thi sen pele in a thluak na tho dan enfia turin khol chu aluwa anda buka maktak mai hin te san nei lai chuan scientist te chuan mi thi sel chen khat te chu an din mun ala cha ti she thein Dr. Brady I chuan atak sa chu choi theilawa siam ani arin thu alo soi ve bukani researchers te chuan mi thi rowang chu zir chhun zom zelin chum khat chu a thluaka shiat na thazam pakhatin na aron tho thu chu mu in makan ti tlang hlum hle mai chuta damdoi chi sang te chu pe in ti har tumin na satakin an beya alung chu aron phutheile ta scientist te le chu muna zong te po chuan makan ti tlangin anthil mu chwa chuan ati phur tlang hlom ngei mai caveman ron har chuan athil la mu ngai mi alo max wo hawin an lo din hual chup ti mu in makati in a shethiam lo hle maya chuta a lau thong chu ron tal ta vak vakin scientist te chuan munda dam doi chuan injection le ria an max wo awanga lau thong ani ti lo shethiam tu Dr. Stanley chuan a in thuam na te chu phelin a max te a phel mu chuan biak an tumta a chutia mishing pa ngai mel a mo nu chuan caveman po chu thlamuang takin amu hil zui thei ta hlawani scientist chuan caveman a malam hun tur chungchang chu soi ho lai lain anthil mu chwa maktak mai wang po chuan loman chatak andon nge anin be sei hlom hle anthil mu chwa chuan nanna khir tak tuarte ti damna tur ngai tuana konga po apuina sa hle donin an shebukani he caveman awang hian mishing te chu thi theilawa siam thei anni an rin thu te chu an soi zuina sa hle mase Dr. Stanley chuan a tho pui te ho ngai dan chu a thlop ve hau lo mai tuna po khovela mishing an tam to ziale chatuana tana nungtur anni lo zia te chu soyin anin hial lai nu chuan scientist te chuan tun din huna chuan media ho te hne na engma lapuan zar lo chu an real tu le ta bokani
Dr. Stanley chuan caveman at chu a na hmun tur siam chop sakin prehistoric world chungchang zirchian na atan karni chung tal hun nei turin atim te chu angien ta pokani caveman na tura chuan ei tur a hmu theinan ran nung le thing chu sang te chu anda tel boka anda fel nu reilo te a chuan ama po ron harin alo khosak dan chin chuan aron che chanta a ama saberin beri chu la in atui halna tire nan atui chu sorin a ina chumi nu chuan savabu omna lama chuan kalin ano son nu chuan atui te chu alak sakle a tlai lama chuan lungpani manga mei chemin a eitur chu asiam bokani atuk zinga chuan tui kho thla chuan in bualin chumi nu chuan ram sapel turin a chuaka lungpui chunga chuan sangal pakhat chu huwa lutin a fe mang chuan atihlum makbok sangaman tum le in tuya tang chuan a be seilo dewin a mu ngai mia lo pai pakhat chu a phor chuak ta not mai ei mai chi ani lawani ti a shat nu chuan pipe chu chui zuin lungphena aruka kongkhar lo om chu a mu phata kongkhar chu olsam taka ti chia in a chunga lu atum chuan laboratory assistant le ramsa te cage eni mozat lo om chu a mu a scientist te chuan aron lu tlang thelo nana lo dangin a omna chuan an hno ke le theita shamani athil mu chuan ti hlau thongin angai na a shelo hlebok lungpui chunga chuan lonin a au ta vak maya bangte chu ti chhia tumin a chum ta ngek bok chutia khosak le ta kawang chuan lab assistant pakhat chuan muthil na mangin aron kap muhi le ta top mai ni chumi hnu chuan scientist te chuan in zaina room lama shwai le in atak sa them te chu zirchian tura lak an tum le a mase Dr. Stanley chuan caveman chu zirchian na mai ta na man phallovin mishing anga enkol ani theina turin karni chung ama ti boilawa hun thol pek a chul thu soima se Dr. Brady ichuan amuthil lai chu antana hun chaber ani awangin achangkai thei ang bera man andu thu asoi thungani tlailama chuan Dr. Stanley chuan Dr. Brady inena chuan khovel mun shanga nam shang te khosak chin dan video tape chu entira video chuan soifia theilo thilmak tak chulo langin an vun te chu mei mangin kang che theilovin an taksa te chu na theilo ang main an lo siam chin ti chu mu bokani heng te hi Dr. Stanley chuan caveman ne na chang hian azir chhuat thei nge a in ring hle a chumi tur chuan a omna hmuna chuan kala chiana siam masak phot chu atumta ani atuka chuan caveman omna hmuna chuan ral thuam le inven na kor emopo halo chuan aluta a caveman in alo mu chuan kalson tir tumin alo in rosana sa hle masai Dr. Stanley chuan lau chungin apan nai shama caveman po alo in ring hle aron nai ta mo tia chuan thok le khata azwan ta thut mai le Dr. Stanley chu atlu zui to pa caveman po in lunga chut zui tumin atin ta wai mai mase an en chian chuan milau omani lavani ti le ama anga kudle kenei ve thawani ti ashat nu chuan chataka kai thole ta zokin a om chu khoyin a ming shil ve atuma ang hle Dr. Stanley an a ming ti ashil nu chuan ama ang thowa o anei ve awang chuan caveman po chu a omanuam ta hle ni in alang Dr. Stanley chuan a oma ser om chuan omzia ane nge ringtlatin a thlek uluk hlebok caveman po in o shang siamin a umzia chu shilfia atum be na sa hle ni in alang masai Dr. Stanley chuan a shethiam theitlat lo heti lai hian scientist chuan Dr. Stanley te in biak na chu alo record ve mek boka zirchiana neya caveman in athil soite chuan omzia ane le nei lo shat an tumani Dr. Stanley po in biak po na chu nei pui zelin an che vela thil om te chu an ming a shil na sa hle Dr. Stanley chu zayin caveman chuan a hlatsak chu alo du ve hle ni ngei turani thing chu alo khong ri ve na samai zai chhun zom zel turati in reilo te nuwa chuan caveman po churon zai ve in an duet dun ta velani nikha chu scientist chuan caveman chu experiment ti nana mangle in athisen omdan chu sha chwa tumin votak chuan an siama kumzabi tam tak chung mishing taksa hi da chathei reng ani donem ti chu anthil sha tumber ani bok masen du thu sam result a thei tlat lo baka caveman chuan athi pha chhel nge ani
Chumi nu chuan caveman chu a omna hmun lama chuan da let le in anila chuan Dr. Stanley chu alo ko vak vak maya experiment ti nana an mang chin ti chu a in che thiam ve hi alo ni a she om alo ti ve em maya a she om torna achanga chwa chu du in ama that jok mai tur te chuan angin ta hial mai chu ero Dr. Stanley chuan a thei tat lo chumi nu chuan Dr. Brady chu bia in caveman ne na anin komna a telve tur chuan a soma mei chia a mu chuan caveman po in mi je thar a chwa thei a be sei bokani ti chuan an pahnih chuan caveman bula kalin caveman a po in mei chia local ve chu alo endu hle maya an khoi kwal vel nu phe chuan Dr. Brady chuan a hlau ngei mai Dr. Stanley chuan khoi to lo tur ati in abial nu ani thua shil bokani caveman chu puk chhunga tlan lutin a thil tleken moi tak mai le abial nu chu in thleng puya te aron dil vel mase Dr. Stanley chuan chutianga in thleng chi ani lo thu soin a shil fia le ta ani atuka antlo dun le nu po in caveman chu phuna men lova phurin ama riatin alo riat ve na samai scientist chuan a chung ti omna chin shiat adu wang nia nga yin anin bia khom lai chuan an omna chunga chuan helicopter lo thlokin a omna chung chu alan thei ve ka wangin caveman chuan savalian takemuti in apan chhorang rap mase scientist chuan helicopter chu an thlobo tir dai mai nikha chu Stanley chu Eskimo ho bula manlai sabachung chang zo chiang tura kalin chuta an sava ming soi pakhat daiti ti an soi chu caveman in helicopter thlok alo ko danen khan alawin ang chia mai ti a she chuakta an nam thu fing neya chuan an pathian savalian tak daiti chuan mishing in thil tha ati chuan wana ashwayanga remna le chatuan hlimna apedon ni nan ngaya mase thil swal ati eroin sawa chuan mundang lam taka shwayin an swal nati awangin a shemdo ni in an ring nget mia mai bokani hemi awang hian Dr. Stanley po in rin dan thar nein tunma in caveman ti omna huna hian cham alo tlato anga ramsa le thlaite lo cherewin eitur awan hearing bok chu wangin caveman hian an nam chan himna le ril cham na lakata chan chu ani theinan an pathian lian tak daiti chu biakpo ngei tum turin le an omna hmuna eitur ramsa te shwakir sakle tura ngen turin ama chu in hlan turin puk thuk taka chuan alut ani aringta ani chuta laboratory alo har chuan thil tha atia in ngain helicopter a hmu khan an pathian savalian tak daitia ngain abula kaldan angai to na sa hle ni in atin zon le bokani anila taka kha thil a hmu achang khan caveman chuan tuma bedu tolovin Dr. Stanley po in voitam tak biak pole tumma se a hlo tling thei to mi alavani ni enge moza chu helicopter a hmu na bula khan omin achang tareng maya avuna chuan malai chin chiana shang chu ziak bokin an pathian hne na in hlan tur chuan a in pe to hle ni in alang bok chung zong shethiama in ngai scientist chen khatte phei chuan an lo khongai tak zet to chuta Dr. Stanley chuan caveman chu rontlo le in a chuak le lam chu caveman chuan aru kalau en tharengin akong khar hondan te chu alo en uluk hle akal nu chuan kong kalam chu pan ve ngalin laboratory chunga chuan alu theita hlau film khur taka chevelin building achanga chwa dan tur chu azongani dar thalanga chuan in hmuthutin aphuchiang khermai dar thalang chu ti chengalin room pakhata chuan tlan lut le a chuta chuan ram sachi shang cage chunga lo om te chu a hmu a hlau thong tak zet bok akal na hmuna pianga chuan a hlau tur alo om zel mai bok si xerox kholte elevator le damdoi siamna glass mak tak te chuan anti hlau thong zual he bokani chutiaril rubuai taka aumlai chuan scientist pakhat chuan ron hu fu palta hlovin ani chuan a fei mor zum takin adula alo vi saksoka atlan chhezui ngal dai bok scientist chuan chanpui tu kovin har sati tak chungin alarm te chu atiri ngal boka chuti line caveman po in laboratory chu chwa san thei hlovin a hlim lu tuk chu a chingal nok mai VUR tla te chu khoyin alom hle bok chuta helicopter ron lang chu mu in abula chuan tlan phei ngalin wana hruai chho in be sein avapan nai ngala
Mase helicopter tum tur chuan rontok fupalin ni khoshilovin athal ta der mai chumi nu chuan leplama bok shwaki le ni in hliam na anei lo wangin scientist te ho pon lom hle nima sila caveman tan ero mangchia ang mai ni in zalen na chan vo nei velo vok ang mai ani le ta ani Dr. Stanley chuan adik na chan vo chu pek let le a anam chan him tura adu thu sam le be se em te chu ti puitlin tir du hle ma se atho pui te ngai dan ani ve tlat lo wangin anti machang po in anban pha mak mai mase Dr. Stanley le adu ang du pui ve tu scientist dang te chuan ruwa man na siam tlangin caveman chu arukin pon lama an shwai chuak thei ta hlau mai laboratory chung lama po alarm chu lo rive mek bokin an zong ta sang mai le chuta caveman chuan atana civilian helicopter chu mula in rang takina pan ngal Dr. Stanley chuan lodan tumma se anin kara VUR tolawang chuan adang thei talovani helicopter thlo niam lai takin caveman chuan lo manin a inwan tang ngala a thlo san le nu chuan pilot pakhat chuan lo mu in shwai chho antuma mase caveman ero chuan ruwa man na dang anei vetla thung a mela chuan hlimna na satak lo langin atopa chuan an pathian daiti chu mu in ataksa chu namchan himnan a hlan thei don ta ingain a thil von chu a thla a mela lom na le hlimna na satak puchungin leilama chuan atla thlata von mai ni Dr. Stanley po in a chian pa in hlim tak maya adu thu sam a hlen chuak lai chu lo thlir rengin hunrei takachanga alo nga to atana zalen na chu a mu thei don ta ka wangin alom pui zama phian bokani ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chien tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule